Pa ka lal da. Ka te khal mai do. Vai chu pasal tha zakim a. Hoin aw le a pu aw heta thara. Aw mechanic ani. Hei vel te vai chu hei tuipui lama len kan deng dawn a. Nuam leh dawn keih keih e. Sangha man tur awm leh turah ngai ila. A awm ang em? Awm lo ang em? Kan hre lo. Awm mai thei. Khi ka mawn chhain James Bond a ringawt mai mai. Lui han thleng a mai sian pak khuk vut vut hi chu a nuam a nuam ve hrim hrim tawh a ni. Ka fun tel daih la. Vawi chu hei Bellei family ho 21. 21 a thlam khat inṭawm ho lui kan kal dawn a he man hla dawn a hi lama kan pu te tam vang a ek in pat pasal tha zakima hi bel lei nei kum kha chuan bai bik hi ngah khawp a vawi khat a zak a man te hralh a kum tawp ah aw kum tawp ah pu a pu in bai bik an nei tih hre ve chiah a ni khawi aw. Khawi lamah nge lo va bing thin ni pui tak a ni a vawiin chu deng thiam hmel khawp mai tui pui aw tui pui pawh hei tui pawh tam fur in tan chho tawh a dai kai phei dawn a thlang lam ah kan chhuk phawt ang a. Thlang lam atangin sual tha deuh lai an deng dawn ni. Hai tlung e aw! He lamah bung zung unau te lam eng a inhmu hlawl mai a, hei an ni pawh an deng maw aw an ni van zau zawk aw bung zung emaw ka tia van zau lam tunah a vawrh leh dawn ni tah hian hei hi eng lui nge. Tui aw maw? A tui aw a ni. Tui aw ah kan awm a. Ka in tawk khawm nasa khawp mai vawiin chu kan lui hi a rak khawp mai. Man dawn hmel em? A man nang e. Keng lo aw bawm lam hi kan fawm ngai lo a. Kan denna tur kan tanna tur kan thleng thla ta helai chho hi kan deng dawn a helaia siam vel mek hi thar a ania cher viau na anih hi bike siam a thiam khawp mai engine down tih vel te aw workshop a hawng a he bike khawih chu thiam tak a ni kan bike te pawh hei sialhawk hi chuan kan chhawr tangkai khawp mai hei pasal tha zakima te nen hian tunlai chu an khawih thin a kan video pawhin lang hman vak lo a ni bike lam an khawih thin vangin helamah mawite aw ani pawh hei hi aw workshop nei tho a nia ani hi a thil chi hrang hrang a siam thiam a ni he thingrem khawr aw leh sikri te a hrang hrang hawi a hetah mama bellei family lam hi chu kan kim chang viau a ni pasal tha zakima deng ta thang thang a. A man dawn em? Nen ang. A lamah thar zual a. Man dawn em? Nge ni hei a rawn keng phei a rawn a rawn kal chak khawp mai aw. Aw khaw nge en chiang ang leng phar aw. Heng hi an lian viau lo na. A tui lutuk vang awm ngaihna hre lo an ni. Hei hi an tui em em a. Aw hei hi nghafung lawr. A hmuh hi sei zat mai a he hmui thuai bung a va ti khawngaih thlak kei kei ve. Ri va chhe dawt a si. An hmui hi. Pali panga ti maw? Panga e man thei zeuh zeuh ve. Tiang ai tih zel te chuan e. Vawi zai den te chuan e kum zanga ni ringawt mai. Den rei va ngai dawn hmel ve. Mah pasal tha Zakima a vawrh leh dawn a, man leh dawn em? He an vei nghawk zauh tawh hi chuan a pat tha lo thei lo ni. A zir chawp nge ni ni khu buaipui rei kei kei ve. E. Tunah deng dawn. E. A thlak hnai zeuh zeuh ve. E man le ho man thei reuh ang ring vi. I bike siam i chawlh san la len deng lam hian kal tawh mai la a tha zawk lo maw. Ni thung lam hi ka pan vek e aw. Eee. Aw kan hotu pa in a vawrh ve e. Man tak maw. Man khial se le. Aw ho ho ho. Aw. Ngafung lawr. Eee ngafung lawr. Pakhat chu ka hlawh chhuak e. Eh, mai te rin ka ka lawm mawle. Awle, pasal tha zaki mah a in a in tua tam leh saw le. Then then mai le saw ho tu pa le. Oh. Rek em heo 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 tal nawk nawk mai le chei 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 ler ni maw Bel lei nei kum kha chuan a seh hlum mai zel tiang. A hang pawh a hang ang ka ti khan maw chhum ai chuan a hang deuh. Tuna chu rek lo tlat. Len deng thang hi chu len han than khawm zung zung te hi an hneh sawh khawp a he man a nei leh a ni maw. A phu zauh zauh mai. Awle kan hotu pain a vawrh leh ta thak mai pasal tha zawk hi hawm man a nei a ni. Vawi hian Bellei family ho kan inzui khawm a picnic type deuhin kan hman hi a rual thei lo tura kan inzui hlei thei lo a. Kan hotu pa pawh tawng chi hrang hrang thiam a nia chhur bur tawng te thiam khawp mai a e a khai var va va mai khu le. Ruai tui hi a laklawh khawp mai a lensil phei chuanin. Man a har tawk viau mai thei ni a thawm rang deuh a. Oi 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 aw kan mechanic a pen sual tlat mai. E e e zawmthawpa pawh aw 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 pasal tha zawk pasal tha zakima a bing a bing a rawn chu aw bing lo tur e ngai ang. Ani khu bel lei nei kum khan tlai tin bai bing hralh tur hi nei a a chhung ten kum tawp lamah bai bing an nei ve tih an lo hre chauh mai a khawiah nge lo va bing thin dawn ni. Vawiin hi chuan a bing em lo tur a ngai ila. Kan hmuh nawm chiah chiah e. A hnutu pa i sia lo khaw len deng thiam leh lui kal chak ber pawl a sawi a nia. A hnung kan han zui ve ngawt a le. Min hnuk hlum ang tih chu hlauhawm khawp mai dawn a hei. Umm an la rawn deng chho tluk tluk a. An mahni ka lo en tui thin tuk a ka thlalak te ka lo ngaihsak lo leh thin a leitupa hi a la thiam ber a ka deng thiam ve bawk si lo le. Aw khaw huaw umm. In tak man ang maw. Hmanah kan kan hotupa hianin helai suarah hian ngharul lenin a man tawh a ni. Pasal tha Zakima leh mechanic thar an sual sam ve leh mek a. Tlat lai bible ania khi lai khian van zau lam mi ni awm tak an awm ve a. Hraw tak ve aw Ni se aw Man hraw ber ber umm pawh sawn man a nei aniang saw sam nasa em mai. Hei hi sangha buk sangha muk bang na tur an man tur ah ngai la Pathian zarah thar chu ka rin aia ti thei daih mai thar sawn len sin a hmang a awle hotu pai he lamah hian man a nei e. Eng nge i man? Thing lawr man e e khi. Tha zakin an ve them them mai le them them mai a them them mai a nge nge hei tipa hi len chhan te hi rang thin khawp a a vawrh zung zung zel mai a. Helai li daidul hi ni dangah chuan kan pal tlang chho thin a tui a lo tam deuh a an tia rawn pal tlang chho peih ang emaw. Lawmna hla deuh hlek a umm an rawn hel dawn nia nge duh aiin a thuk deuh hlek a. Bellei family ho kal khawm tih takah Bellei ti deuh reng mai la. Cheng khan thlalak hi ka lo ti khur deuh mai thei ka la chhang lo tuk a min lo hrethiam dawn nia umm saw ah sawn kan mechanic in pahnih hniam ang phiang sen a rawn ti a hla deuh hlek a kan lakna hi. Bel lei kum a thlam khat kan han tawm ho kha chu rap chungah hian mahan thum vel hi intlar reng a eng nge inhrethiam mai ang a. Zuk chawlh velah hianin kan hotupa hian rap chunga melh ngeih ngeih tawh hi chuanin zuk chawlh hnu lam hi chu hlo hi kan thlo hlei thei tawh lo thin a lunglen thlak khawp mai. Ani sawn li la rawn pal tlang ve lo a. He lamah Vanzau lam unau pa aw nghakuai lo chhiah ve thung a pahnih tunah khian tikhian a hawlh an ti dawn nge khai mek a a man ang em aw chhiah uluk khawp mai a man tur hi vang riau mai sangha hi tui danglam deuh bawk nen. An deng thui tawh ngar ngar khawp mai helai hi raihfan tin raihfan kan thleng leh tawh a tunah pasal tha Zakima a vawrh leh dawn kan la vawrh ngar ngar a an deng rei tawh khawp mai man ang em aw. Sangha khi lo awm ta se an tal buai ang em i lo thlir phawt ang he a man lo tlat mai umm. Helaiah hian eirel tum a, chhun chaw fak phawt kan tum dawn a ni. Helaiah hian aaa zawng ah zawng ang chiah chiah a ni ban chho ṭawi ṭawi mai thing tuh thing tuah tur an pawm leh phawt ang a, helai raihpan chhuah kan ti ṭhin a. Aw khawlai nu ruih khu tuipui a ni tuipui leh raihfan infinna lai a ni a umm helai taka chawi hi tui dawna raihfan leh tuipui chhuah vel taka chawi hi chu a tui duh bik a kan sangha man chhun chhun te kan han chhum ang a. Man nual tawh e tui dawn a tui lo thei lo Hei hi tui tui ber chi aw a tui lutuk vang a awm ngaihna hre lo nia khawimaw kawng hram kha a nghalim a nia hei kawng hram heta mi hram aw hei kawng hram zia sin deuh a hei leng phar hei nghafung lawr ania nghafung lawr nghalet hei nghalim nghalim ania hei nghalet Ni meidum. Aw meidum. Sangha meidum. Sangha meidum. Tui lo thei lo kan thil ei tur hi. Le. Zar kan zo dawn ni. Le tak tak ila vawiin chhun chu. Umm chhun dawn e bel pawh keng lian tha e umm. Eee tui dawn a ni a tui dawn hi kan ti deuh reng mai a ni umm kan chhum hnem dawn khawp mai ke hi chan ve. Zet chu kan chhum dawn ni ei na dawn hle mai Kal chhan ber lo. Rama ei hi kan kal chhan ber a ni. Tui lo thei lo ringawt mai. He. Umm ok. Chhum dawn e. A bel in a zir bawk a a bel nen lam khan kan ei zo thei mai ang a a bial te pawh kha liak mai ila. Light nen tian zan nen hian a tul phei chuan zan nen tlang thak dawn. Insem khawp hman hram kan tum si hmarcha pawh pai thahnem leh hmel e. Umm an inhai tak tak chu a tawp a tawp ah chuan a rawn chhuak ta nawlh mai. Umm Kan thu hi tel ngei ngei tur a ni. Nè sọ thi nè pa em sil dawn lo mi dawn su a sil sil ngai lo na a zawng thawk a engmah lut maw i zawng i nia mi zawng a maw in ti tlat zel mai tui dawn e sen nen tel sak la ram ram mai i sarim lam ram ram khawp hian siam ila a hmel en ringawt pawh hian ril a ṭam tawh a ni helamah len a lo len ṭhat an ṭhui mawlh mawlh a an veng ṭhat rang ṭhin si a tawt nghek nghek zel a helamah eirawngbawl chhungin len suin hei a nen man a lo tum ve thung a thiam thai saw dawn man em. Chaw pawh fun lian tel tawl hle mai a e va tui dawn hmel ve e a tlang khan keng lawl lawl mai rawh a va tui hmel ve a tui dawn phiangsen em. Hei chei siam mawlh mawlh laiin aw ani rawn man ve leh a thar a umm zawng te ang reuh sin aw man tu hi. A man pawh hi a man tupa nen a in ang zer zawr khawp mai. A hmui thuai bun ngei ngei tu. A taksa te hi hla sin den dawn a. A thli tu te khup kut a sa ta nga. A sap A vai hming chu Zakima a nia, a sap hming chu James Boyne. James Boyne. Come on, James Boyne a ni mai. Hi Arnois. Arnois. A thlang lam kha tan hmun a tha zel tikhan inchawm nghal zel dawn a maw? Chawm sa ni mai. A suak tu cher bawk a, tui dawn hle mai. Sangha chu aw thau a suak tu cher aiin sangha thau tui dawn a ni. A hnawh goal hraw nghal hle mai a a a cher ang ngaihtuah chuan vawm lut hraw thei reuh hli mai a umm a man hla hmel keih keih ve leng phar leh aw nghalim tui hang vela an khah chhil hmak hmak mai zo buh ngei mai han khah chhilh hmak hmak hi chu chawi hi a tui lo thei lo kan sangha man hi a tui lutuk vang a awm ngaihna hre lo thiau an en vai hian a tui em em a ni ringawt mai ni. Eh eh eh. Eh eh hai lut rang hle mai a hai lut nghal mawl mawl mai eh hei pawh bawk eh biang chu pawng tha ve hli mai a eh boxing zir rang nal nal a ni hei pawh eh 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 hnar hmul kha i chiang aw zum put dawn nia. Kha kha ka kei bung hual a si mi lo thu mi lo ei khal zel a ka tiang te chuanin. Enge min ga. Aa tikhan i car rawn thlawk chho mai mai amah khan amah khan i car rawn zuang lut mai mai. Aa keng hraw thei reuh maw. Tram hmel tawh. I ka kha chawl hman lo re re. Bel lei an riak khawm tak tak kha chu kum tawp ah puan thuah a insem kha chu puan thuah pakhat kha chuang tlat mai a tu puan thuah ber nge a hriat a ni tawh lo. Nge kar hnih kan han riak a tlai khat kan han inbual ve a e kan puan thuah kha chu lui pui ah chuan sung a tina sangha chuan rui an tam ngawt ang. Pasal tha sak kima tangkawng tel tel an vawi ngat kha chu e tangkawng chu tlan chhe hla e. Hawle hawle thlawh dawn a ni nge le khi le khi le. Chaw pakhat mah a awm tawh lo. Nang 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 an ti tan e e puar tuk a sa chu la tam a. Van man hla keih keih tak em. A chaw lo in daih lo tlat mai a. Chaw lo in daih lo. Chawfun a lian hlawm viau a. Chaw lamin min daih meuh lo ta a ni. Chaw hun a tam ve. Lengphar. Tui heng hi tui em em a ni. Mizoramah chuan sangha tui ber pawl heng hi chuvang ka ei dawn a ni. A tui lo ang pawh chu a tui dawn tho tho. Mihring hriatah chuan i la pha sawk. Reng laiah chuan thei ve pang pang hle a hmel en ngaihtuah chuan a ei thei a ni a ni pawh a a kha a khaih a dul pawh hraw hraih alawm umm hian chaw fak kham a chaw fak kham a hetah a then. Tuipui lamah an deng chho leng a umm a hian len an len deng chu kan duh tawk tuna in dar riat leh minute engzat maw a minute nga a ni tawh a a tui thei hle kan deng ni leng thek a engzat nge maw kan man dawn ni hehe. Kan hawng a in lamah ka inhmu leh dawn nia. Pasal tha zak kim a. Kan sangha hawn ta te kan bun khawm tan ta hei e kan man tam keih keih khawp mai. Khara. Ka ka vang man chu. Sang hmel chhe deuh awm an awm a. Hei min chhiat zo. A man hmel chhe lutuk a. Ka ka nghavang man kha eng lo chhin teh khawi nge lian zawk kha ka man ania. Hei ka man a ni lo mi. Nina. I phakar mang e aw. I man a hnuai ber a awm. A ni mi. I man kan bun i man kan bun hmasa ber a chung ber a awm. Hei hi zawng ka man. Hi thum a tling em. A khawi maw. Bazar nu chuan buk se ke zir kan chhuah daih lo ni. Chu chu nei. Hei murchhia ania hei nghavang. Nghavang hei maw a phek. Hei hi nghaler ania. Khawnge nghathing har kha. Nghathing har kha khawnge aw. Ka darthlalang. Ka darthlalang a ti aw tlang thei. Hei hi limpui limpui kan tih ang kha ania hei hi. Khawnge sangha u tawk kha. Kan kan mechanic pa man. Ka dum min chhiat zo vek nge kan hre lo reng reng aw. A dum vek leh ka lamah te hi. Sial hawk khua chuan a la man hmelchhe. Ani ai man hmelchhe an awm lo hrim hrim. Man hmelchhe lutuk a Bak reuh khawp mai hei. Sa tiang hi kan la hmu ngai lo. Kan la hmu ngai lo re re man miau mai se hei. Hei aw hei ngavei dum ania. Sem mek a tunah hian. Ni rawt hnuai chuan dik tak Ni rawt hnuai dik tak zel fair tak zel in. Bo bak awm hauh lo in. Sem zo vek dawn a buk leh mai nang leh thlap dawn ni ti. A van in daih tawk e chuang awm hauh lo in. Mahni pawh kan char in sa theuh dawn. E a ni. Ni rawt hnuai chuan dik tak zel in.